Kal teh suh. Min kalsan dawn a nih pawhin ka lal fanu, Amelia hi i fanu ni tih ka hria sin. Ani chuan nu mamawh a, tunai pum a awm mek kan fapa khan pa mamawh bawk. Naupang chhuan lama hman chu ka duh hauh lo, mahse. A tih lai mek chuan, Nakin ei sawi mai thei lo em ni, zun ka cheh tep a nih hi. Tap tuau chungin ka ti a, ka ip lui hram hram a. Ka fanu chu ka fa ni tih a sawi chhuak chu ka tap lo chauh. A chhan pawh rei tak ka sawi ngam tawh loh kha a ni tlat a. Mahse min hrilhna hmun hian a zir tlat si lo. Zawhna tam tak ka rilru a lo lut zut zut pawh ngaihtuah chang thei loin ka zun chhuak chuan min ti buai tlat a. Ka cheh mai dawn tawh tih ka hre si a. Hrep chuan chu chu maw ka li tum chhan chu mai mai chuan le cheh la pawi lo a pawi miah lo. Ti chung chuan min rawn pawm lawp a, bual in lam min panpui nghal a. Tun tum zet zawng a mi pawm tawh zawnga ka lawm ber tum a ni hial ang. Rawn luh ve ngai lovang ka ti a sawt miah lo tur sawi ve mai mai ka ni. Kalsawn turin ti eng ang mai la. Ka tlan bo hlau ni awm hrimin bual in thlengin min zui a. Cheh ngawt ai chuan awm reng mahse ka zun a ngai. Lehlam hawi erawh a intiam ve ngei a, chu pawh chu awmzia nei miah lo. Zak hauh lo mai la nuam erawh ka ti chiah lo. Min en kuau reng si a. Ka insiam zawh hma hmain mi rawn pawm leh lawp a. Khumah bawk chuan dim leh tihnat hlau takin min muttir leh riai riai a. Engtin nge ka hriat tak tih te min zawt dawn lo em ni? Ka sawi tawh ang khan Lal fanu leh kan fapa hi ka bula i awm theih nan chuan chhuan lama hman chu ka duh miah lo. Mahse ka hmangaihna chauh hi tawk zo si lo a. Tipah chuan zawi zet hian ka hnung lamah a rawn mu thla ruai ruai a. Chauh em avanga thawk lah tih hriat tak hian a thaw chu ri deuh hrawk a. Ka hnung lam atangin ka kawngah rawn kawhin a kut chuan ka dul a rawn khawih pah zan tho. Eng ber nge ka zawng che ka hre lo. Tap chungin ka fanu ni tih ka sawi a, tuman min awisak duh lo va. A tawpah phei chuan kei ngei pawhin ka fanu ni lo ang tih rinna ka nei tawh hial asin. Ka tih chuan, Khawngaihin ka bulah hian lo mu ve hram teh. I tan ninawm khawpin ka che hauh lo vang. I pum chhunga ka fapa lo chet hun nghak pahin i dul chauh ka khawih ang. Chuan engkim ka sawi thei bawk ang. A rawn tih chuan thu awi takin a bulah chuan ka mu ve mai a. Sawi tawh rawh le, engtin nge hriat chhuah a? Ka tih chuan a lam hawi turin min ngen leh te te a. A lam ka hawi hnu chuan ka khabe a rawn fawp leh te te a. Hahdam a tum hle ti lang reng a. Vei lian tak a nei tih hai rual a ni lo. Tinge engmah min hrilh ve lo, ka beidawng hman tawh sin, ka ti leh sap a. Khang hun liam ta zawng zawngah khan ka fanu zawngin ka buai a. Ka vanglai tha zawng zawng ka fanu zawnnaah ka hmang zo ve bawk a. Ka rethei em em thin a nih kha. Hrilh che ka tum alawm. Ka hmuh leh hmasak ber che khan. Mahse nau i lo pai si a. Naupang chuan lamah hman ka duh lo ka tih kha. Keima theihna awm leh ka hmangaihna che hian chelh theih mai che ka lo inring a. Tipah chuan ka biang tawn tawn a chelh nghal ruak a. Ka fanu chu i fanu ni tih engtin nge i hriat? Ka ti a ka aw chu ri chhuak chang chang chauh a. Na ka tihpui ngawih ngawih a ni. Ka fanu lawm gia. Nang leh kei hi bum kan ni ve ve, a mak a ni. Kan intawng leh daih bawk sia. Kan fate tana nu leh pa ni turin kan intawng leh ni tih ka pawm thlap asin. A rawn tih chuan mak ti zet hian ka en tlawk tlawk a. Amelia chu ka fanu ni, Timothy nena kan ka tih lai mek chuan ka hmuiah kut zungchal rawn dahin a lu thing mut mut a. Ka sawi dawn alawm, mak i ti ngawt ang. In atanga ka hnawhchhuah tum che kha ila hre reng ang. A rawn ti a, a aw chu thum leh bul tawh a. Chu chuan min nghawr deuh dar dar a. Ka tan theihnghilh chi rual a ni lo thu ka lo sawi ve var bawk. Ka fanua ka ngaih ka enkawl leh ka hmangaih em em chu mi hrang daih nangin ka fanui rawn tih tak si ah chuan ngaih tha takin ka awm i ring reng reng em ni? Tap zawih zawih in i fanu nih thui sawi a, i ti tak zet bawk a nih kha. Ti pah chuan a mit a chhing sawk a, chuan ka lo ti var a. Khat atang khan ka ngaih a tha tawh lo, ka awm a nuam hek lo. Ka fanu a nih zia tih chianna turin. DNA ka test ta a. Mahni fanu ngei han rinhlelh chu pa tan chuan thil tih chi loh ber a ni. Mahse chian ka duh a. Tipah chuan ka hmui kau tir chu inthlahrung takin a rawn fawp zauh a. I fa ni tlat lo a, inthiam lo duh chu a hreawm zawk ngawt ang. Ka lo tih leh lai mek chuan ka hmui chu a kut zung chalin a rawn khawih leh zauh a. DNA ah chuan ka fanu ni. Ka fanu nih lohna chhan tur engmah a awm lo. I fanui hai a nih ringin ka khawngaih em em che a. Ka hnuaia thawk turin ka la ta che nih kha. Ka fanu chu fa ang takin i en a, i hmangaih em em bawk a. A tan engkim i huam a, chuvang chuan tih luihna bawkin ka nei che a. A rawn tih lai mek chuan DNA report chu tih danglam a ni thei a, ka lo ti leh vat a. Ka fanu leh Max-a hian thisen a inzawmna an nei lo tih ka chiang em a ni. A mak a ni tiraw? Tih danglam a ni hauh lo. Court ah mi lak tlak lo zet pa khan hruai ni khan rem leh rem loin ka fanu chungchang i zawt a, chhanna pek che khan a ti tap hial che nih kha. A rawn ti leh a, I lo kal ve mi kha mi ni khan ka lo ti haw a, kei chu kal lo ve, ka miten lo kal alawm. Ka hmangaih em che vangin i thu hriat duh leh i fanu awmna chu hriat sak che a, zawn chhuah sak che ka intiam mawlh mawlh asin. A rawn tih lai chuan ka deuh ho hian ka en ran a. Kha i mitmeng khan min en reng lo teh. Khatia min en kha chuan ka tui ral lo chauh thin. Kha miten awm pa kha. A tanna hmunah ka ukil ka tir nghal a. Naupang hralh thubuaiah khin a nih leh tur thu ka hrilh tir a. A tir chuan a tang ve hle a, mahse tang rei thei ta lo va. A rawn tih chuan min pui nasa hle mai, kei chu ka beidawng a. Ka fanu chu a thi ta ka inrin tir tawh tawp mai asin, ka lo tih chuan rei tak a tang dawn a, tan belh leh chu a zuam ta lo aniang. Juliana pawh a hnuk lut ve ta a, fa i pai thei lawk lo va, in in entir fo a ni tiraw? Tah khan Juliana hian naute pai tiin a insawi a, kha damdawi inah khan a kal ve a, a rawn ti leh a. Texas ah daih hian maw? Ka lo ti leh haw a. Ni teh reng e. Kan chenna lama tih chu ka duh lo zawng tak a ni bawk. Ka nun chu a ruk thei ang ber a hman ka duh thin hi. Ka fa ni theiin ka ring si lova, fiah ka duh a. Naute a nu pum chhunga awm chu DNA test ka nei ta a ni. A rawn ti leh a. Ka hrethiam miah lo, ka lo tih chuan keimah pawh en dik ka ni ve ta a. Khata doctor kha Juliana lai chin hnai tak a ni awm e. Mahni khan ka hre ve chauh chu thu chu. Ka chi lahin naute lo pian theih nan pai tir i ni ta a. A rawn tih chuan awih tur nge awih lo tur pawh ka hrethiam lo. Ka pasal chi chu kan dah ngei a, mahse chu chu nangmah maw ni a? Ka lo tih chuan, Ni chiah e. Ka fa lo piang tur chu ka pawm a, ka hmangaih bawk. A nuin ka pai a ti miau a. Mahse ka ngaina lo va. Ka hmangaih lo neih ka tum lo va, ka nei lo reng bawk a. A rawn ti leh a. Timothy chuan engvanga ti nge ni ang? Ka lo ti a. Ba tam tak a nei alawm. Chumi rulh nan chuan a ni. Juliana tan chuan thurualpui awlsam ber tur a ni reng a. Ten hmel zet hian a ti chhuak leh hraih a. A awm dan leh a pum vel atangin i hrethiam mai lo em ni? Ka lo tih chuan. Gia, ka bulah ka chen tir ve ngai hleinem. Mahse nau pai laia nupa nun hman doctor in a phal lo a tia. Chu chu ka ring ta hmiah a. Ti lo mahse khawih ka tum miah lo. A pum vawi khat pawh ka chul hleinem a duh lo hrim hrim. A rawn tih lai mek chuan. Juliana chuan a pha nasa awm hle mai. Ka lo ti leh a. Thei se chuan phat a duh ngei ang. Mahse chiang em a ni. He thu hi i hnenah sawi ngei se ka duh a. Chuvang chuan a lawm hman ni khan inah khan ka koh ve ni. A rawn ti leh a. Lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo, ka ring thei lo va. Ka ring lo phal bawk si lo. Ka ti a ka lawm avangin ka mittui a tling pam a. Ka hnuk a ulh teuh leh nghal. Min ring tiraw? Dawt ka hrilh lo che asin. Kan fanu ni a, hei hi kan fapa ni bawk. Tipah chuan tawlh thla deuhin ka dul chu rawn fawp leh vawng vawng a. Naute a lo che leh chiah leh nghal. Phawk taka min en chungin a nui var var a. A che nia, min rawn pet a nia. A rawn ti a naute che chhung zawng chu che sawn leh tawh lo reng reng. A tawng tawh hek lo. Ka zun a chhuak leh nghal der mai ka lo ti a. I dam chiah lo a ni ngei ang a rawn ti a. Ni lo raite awm dan alawm ka lo tih chuan ka hruai ang che. I awmna chin hre lo a awm hi ka tum tawh lo reng reng a rawn ti khauh a. Ka awmna i hre duh tak tak em ni? Tun ni thum chhunga ka awmna kha ka lo ti a. Pathian hmingin ka hre duh ti pah chuan a bu nghat nghat a. Paula inah ka tih chuan, Hrepa, ka apa kha ka that ang, a rawn ti hmuk a. I thik em ni? Ka lo tih chuan, Sawi pawh sawi tawh suh ka thik a ni. Ka nupui min chuhpui vangin ka la that khawp ang, a rawn ti a zep nei hauh lovin a thik tih chu sawi nghal pawp a. A meng tur khai bawk. Keipawhin Juliana kha ka thik alawm. Chuvang nia ka tlan bo daih ni. Hmuh dun cheu hi ka duh lo, in inkar ah ka tih lai mek chuan Pathian hmingin gia ka tawn che atangin ka kut hmawr pawhin ka la khawih lo. A ni chauh lo pawh hmeichhe dang reng reng pawh ka la khawih lo. Mi thianghlim chu ka ni hauh lo. Mahse ka nupui nih hma daih ka tawn che atang khan i ta chauh ka la ni. A rawn ti a, a thu tak hle in ka hria. A nih chuan ka ring ang che, min hruai dawn nge dawn lo, ka ke na tih hriat kha ka lo ti a. Nupui rai lai nih chuan chhiahhlawh kan ni ringawt dawn alawm, lawm takin kalpui fo i ni ang. Tipah chuan ball in lamah chuan min pawm nawl nawlh a. Hei min ti huh vek ka tih chuan kan inbual dun dawn mawle. Kan fanu tan leh kan fapa tan chawhlui kan kil bawk ang a rawn ti sup a. Kan mu phawt zawk ang tipah chuan khum lamah bawk chuan min pawm phei leh a. I chau viau maw ka tia muhil rawh ka ti a ka dul naute in a tawn puar pang tawh. Vun ngo no ve zet ni thin. Ka lai hnuai atanga dum thla deuh kalh chu mak tih hmel zet hian a en a. La hmu ngai miah lo a ni tih hi hriat reng a ni. Ka mutthilh laiin i lo kal bo daih lovang maw? Run thlak zet hian a ti thawp sat a. A mitmeng pawh tawrhna khat hian a meng hnuai leh raih tawh a. A cho avanga chutianga mitmeng nei chu nih ka ring chiah lo. Kawngkhar sawn angmah chauhin i hawng thei ni lawm ni? Ka tih chuan za lo zet a nui chungin ka sam huh hnuang mai chu hruk puan lian leh hlai tha zet chuan min hruk sak mawlh mawlh a. Ka sam chu hnim pah dan dan leh nghal. I kalsawn ka hlauh luat vang mai mai mawle. A kalsaw hmet la, i hawng a ni mai. Pawn lam atang erawh chuan password a ngai thung. Chu pawh chu Lalfanu piancham a ni a, i hre reng ang chu. A rawn tih chuan dawt min hrilh a ni maw? Chuan Amelia pian lai khan nikhaw hre loin ka awm a, ka harh chuan ka fanu ka chan tih ka hre ve chauh a, a thi emaw ka tia, mahse lo ni tawp si lo. Ka tia ka tih hun laia ka beidawn zia kha. Hrep chuan DNA test ka ti zo kha, ka chau tak zet tih bak ka hre lo. Ka harh leh chuan damdawi inah ka lo awm reng a, khatih hun lai khan misual rual ho chu an che a ni tih pawn sawi leh a. Tenawm hlawm hian a ruahman nan siam thiam khawp mai. A rawn ti a thil thleng tawh leh hun kal tawh vangin Max-a chu a inseh ruh teuh a. Tunah hian kan bul hnai maiah Timothy, Juliana leh kha doctor ngei pawh kha awm se a that duh hialin ka ring. A hachang a thial bap bap a. Han dam phawt la kan sawi tha leh dawn nia. Nangmah ang bawkin zan khuain ka muhil bik reng reng lo. A rawn ti a beiseina thar nei leh thut ni mai awm hian rei lo te chhung chu min melh leh vang vang a. Min kalsan daih lovang maw? Ti zawi leh supin khumah bawk chuan a mu a. Ka kal bo dawn lo a ni tih chian nan a bulah chuan tih luihna tel hauh loin ka mu thla ve nghal a. Engtik laiin nge ka rilru ka thlak ka hre lo. Kal bo reng reng ka tum tawh lo. A tha lawm ka ring che lawm pawh ti mah se, ka kal bo chu hlau hle ti lang reng a. Chau tak leh muthilh chhuak tak angin lang mah se, a la muhil duh bik hauh lo. A intiharh lui hram hram tih pawh lang reng a ni. Ka dul chu sang taka hlim leh a, zawite a phun sap sap chungin a zut kual riai riai a. A chet dan chuan min hneh tak meuh a ni. A kut chu manin ka awmah ka hmeh bel thlap a. Ka lungphu dap dap chu hre turin ka duh ni. Ka kal bo dawn lo tih hrethiam tawh mai em? Ka lungphu hian nem nghet sela ka duh ni. Keipawi rualin ka muhil dawn alawm. Ka tih chuan harsa tih hmel fe hian a then sak a. Min ring ngam ta niin ka hria. A han nui leh var var a. Hetiang a nui hmel pa zet hi lawm. Ka mitthla cham reng thin chu ni. Vawi tam tui rala min siamtu kha ni reng a. Ka hmui a rawn tawk zauh pawhin ka hnar a rawn fawp chhunzawm leh a. Ka mit ka chhing chial a. Ka mit a rawn fawp leh zauh zauh bawk. Ka ring che lawm. Hei erawh rin harsa ka la ti. Ka kiang ai mu a. Ka khawih phak ai awm hi ka la ring hlel mai chauh a ni. Muhil phawt la ka muhil ve ang. Ka fapa hi khawih hrih ka duh ni. Zawi sup a rawn ti pah chuan ka biangah te. A rem lai lai a fawp kual leh dan dan tawh a. Chu chuan ka mut a ti chhuak chiai chiai ni berin ka hria. A rimtui kah rim leh pindan rimtui pa zet te chuan mumang ramah min hruai a. Eng chen chiah nge ka mut thilh pawh ka hre lo. Thawri chak chakin min ti harh hlawl lo se chuan zan khua mu tlangin a tukah chauh ka harh ka ring hial a ni. Kut lum vut vut hian ka hnute chu intineitu fe hian a lo hum ran a. A thawri tang chuan a mutui hle tih lang reng a ni. I ta ai ngaih chu i hauhna hle mai maw? Tipa a nui sak chungin Max-a kut chu ka la sawn a. Zun ka cheh lo chauh tawh a ni. Max-a lungawi taka muhil lai chu thawhsan loh thei a ni lo. A muhil hmel naupang thar ta thut te chu rei ngial ka en duh nen. Gia! Mang ang tih hriat taka min ko tuar tur chu bual in atangin ka hre reng a. Hmanhmawh zetin Max-a mutnaah chuan ka va tlan lut nghal ruak a. Mahse Max-a chu ka hmu miah lo. Kawngkhar lo inhawng huauah chuan a chhuak a nih ka ring. Ka ring dik hle bawk. A chhan pawh pawn lampangah chuan min ko ri ka hre zawm leh zat a. Chu lam chu rang mang kheng hian ka pan a. Corridor zau leh tliang hun lang tawpah chuan Max-a chu dingin a mi chhawrte ko khawm tuar tur chu ka hmu thei a ni. Max! ka ti a ka aw chhuahna lam ni ngei a ngaihah chuan a rawn inher zawk a, a palen teh reng nen a intha zo tak zet. Ka awm a ring tawh lo lutuk nge? Min hmu thut chu thlarau hmu ang maiin rei lo te chhung chu a ding khawng lah a. Thlipui ang maia thawk rang hian ka lam chu rawn pan a. A rawn tlan chak em avain ka awmna chu rawn thleng rang kher mai. Mang ang hlau hlawp hmel a pu chu mak ti tak hian ka lo en ve kalh a. Engmah sawi loin a lamah min pawt hnai nghal ruak a. Min fawp bawrh bawrh a. Pindanah chuan min fawp chung zelin min nawr lut nghal ruak a. Tuten nge min en a, min hmu tih lam reng reng a ngaihtuah lo. Hrep hian khawngaih kal gia, khawiah chiah ngei awm a? Kha i thian Paula hnenah khan min kalsan leh ta ka ngai asin. A rawn ti a, awmdan thin ang lo takin Max-a chu a thaw deuh hlawp hlawp a. A mita mang anna leh hlauhthawnna chu la kiang miah lo bawk. Maximiliana Stanner hi inthup thiam zet. Tawrhna te tilang ngai hauh lo a ni a. A hmel atangin a ngaihtuah awm reng a hriat theih thin loh. Mahse tun tum erawh a ni hauh lo. Mi huaisen hlauh nei miah lo a ka ngaih kha. Hlauh nei a ni tih hriat tak meuh bawk. Chu chu Max a tih thin dan a ni lo reng reng. Khawiah nge lo awm daih ka tih chu Gia? Min kalsan dawn lo tih kha i sawi si a. A rawn ti a chhana phut tak a ni. Mahse thu erawh min pe hauh lo. Tawlh hnung leh ngaihna awm lo khawpin min dang chep a. Tlan chhuah tum ila chuan ka thei reng tho. Tingei au chiam chiam zawk a, i hnathawk te kha engvanga vin vak vak nge mai nih chiah le? Chutah sawn tui taka mu tur asin ila nih Max. Ka han ti dam diai a. Ka chhanna pek chuan a lung a ti awi lo nasa mai. Gia min chhang mai mai teh. Kha mihring ka hnen atanga lak bo tum tlat che kha i ngaina em em tih ka hria. I va pan le maw ka ti a. A han ti leh nghut a. Sofa tlangah chuan rem lo tak hian a thu a, a hmel a buai leh nak tawh. Ka sawi tawh kha, Raipur chu kan zuna chhuak reng ka tih kha. Bual in enna tlang hriala chuan ka awm ngei a ni tih rawn hmu awm sia. Ka ti a, a hmel lan dan chuan ka nuih ti za viau mahse ka insum hram hram a. I muttui teh reng nen, engtin nge i lo harh thei a? Ka awm rei lo teh reng nen kha ti vak a au chiam kha a ngai miah lo asin. Za em em a nui chung hian ka ti a. Ka thawhsan chiah kha lo harh ve nghal tih hriat reng. Hrep chuan a, tuna chinah bual in ei kal dawn pawn hriat zel ka duh tawh ang. Ka hruai zel tawng che. A han ti deuh nghut chuan ka nui ti za tulh tulh a, ka insum thei tawh thlawt lo. Enge min nuih zat em em a, ka sawi chu ka sawi a ni mai. Ka thusawi awi loh thin avangin ka la hrem khawp ang che. Hremna chhan tur che ka ngah tawh lutuk. Tipah chuan mi rawn ban a tum a, ka ding lam sirah ka lo tawlh sawn zauh a. Hmaan atang tawhin min hrem ziah mai. Tunah chuan keimah chiah min hrem tawh dawn lo a nia aw. I fapa hian hrem chu hrehawm a ti fu ang. Tunah hian a rel ṭam mek bawk. Ka ti a hlat takah erawh ka tawlhsawn lo chiang kher mai. Ka hrem dawn khawp che. Tipah chuan zo tak hian min pawm lawp a. Khumah chuan ka na dawn lo tih hre ran hian min theh thla pawp a. Ka au that leh ka kang lawp chu a inrual chiah a. Ka kan nawn leh tawh loh nana taksa lian tha zet chuan min rawn delh nghal zat a. Engtin nge min hrem dawn a? Rilṭam hian min dah reng dawn tihna em ni? Naute hi a thang tawh lo ang a, a te ngawt ang. Ka ti a fiamthu in ka sawi emaw ka ti a. Max-a erawh in a ngai thu tak hle thung. I ei duh lo thleng thleng nang leh naute tana tha chu i ei dawn alawm. Mahse khum hi i thawhsan ka phal ngai lovang. He pindan hi i khawvel a ni nga, i mamawh engkim a awm vek thung ang, a rawn ti a. Engvai nge chung chu i tih kher a ngai ang, ka a thei tak ngil dawn a nih chu. Ka ti a, a awmah na lo te tein ka chum taih taih a. Ani erawh chuan ka hnute pawng lah. Nau ka pai avanga a hma zawng aia lian leh zual ta chu a en reng thung. Kha pa kha i hmuh leh ka duh tawh lo avangin i tih ngei a ngai ang. I hmuh tih ka hriat vaih chuan maw ka that duh ngei dawn ka tih kha ka ti mai mai lo. Chuan ka ta chu ka ta ni mai. Ka fanu leh ka fapa te nen hian ka ta vek in ni. A rawn ti a. Chuvang chuan min khung bo dawn tihna maw? I sual thiam hle mai a. Kei pawhin Juliana i hmuh ka duh tawh bik lo va, ka khung bo ve kher dawn lo che a. Ka ti a, ka taksa rem lai laiah chuan a fawp lawr dan dan a. I duh chuan min khung bo ve thei dawn a. Hetah hian dam chhung pawhin awm rawh min ti la, ka awm ang. I thu thuin ka awm dawn alawm. A ti awlsam then a. A thusawi chu ti tak tak dawn ti lang reng a ni. Chutiang chuan ka ti dawn hleinem i duh lei hmu thei ang. Ka han ti ve tak nain Juliana nen chuan an inhmuh chu ka duh ngai lovang. Ka phal ngai hek lovang. Hul hak a nui chungin min fawhna chu chhunzawm mawlh mawlh a. Ti lo mah la hetai awm chuan ka awm ve zel dawn tho a. Tipah chuan ka kawr hak awmah chuan a tham a. Ka nghawng lamah rang mangkheng hian a hlim chho a. Ka hnute leh ka dul naupai avanga danglam ta chu hmuh hmaih nei miah lo hian a en vang vang a. A theih hram chuan inthunun ka tum ang. Mahse tunah chuan a pawi lo chin chiah gia ka khawiin ka nei dawn a ni. Tipah chuan ka hnute hmur sen no chek thin. Nau ka pai avang bawka lo duk leh ta chu lungawi fe hian a hup chat a. A hma ai khan a lian zawk tawh a, a nalh leh zual tawh zawk. A rawng a inthlak deuh tih mai loh chu. Tipah chuan a leiin ka hnute hmur chu han liak zauh a. Chu chu a hmuin a zawm nghal a. A hmur a fawh lohna lam zawk chu a hmet kual nak nak a. Chuan Gia, min kal bosan lai khan engtin nge hun i hman ve? Min hrilh la. Ka rilru han la peng teh le. Tipah chuan min tihnat hlau ni awm fe hian a han inbeng kang leh deuh nain. A taksa leh ka taksa chu insi leh chial tawh a. Eng atangin nge ka tan ve ang? Ka tih lai chuan ka hnute fawp reng pah chuan a kut chu ka dul. Ka lai leh ka khel tawp vel a vei tawn chen a. Harsa ti taka thaw ka la thawm lah a khat tawkin a awm reng bawk. Kei ngei pawhin thawk hial ka lak theihnghilh lo chauh a ni. Eng atang pawhin sawi rawh. Naute i pai tih hriat atang te pawhin i tawrhna zawng zawng tuamdam ka tum dawn a. Ka thei kher lo a nih pawhin ka tum tal duh a ni. Tipah chuan ka hnute atangin ka dul a, a hmui chu sawn thla riak riak a. Gia, nautei pai tih hriat hian min haw viau ang a, invena ka hman tir ngai lo che vangin an chhia min lo em? Tipah chuan duat tih hriat lutuk hian ka dul chu chul kual a, a kut ina thlen chin chu a hmuina zawm nghal zat bawk. Reilo te chhung chu in la hrang a. A kawr hak rang lutuk a phelh hun chhung chu second sawm pawh tling kher lo vang. Mahse rei ka ti. Ka lak atanga hlat taka awm hi chuan vawt tiin ka khawng hman tep zel. Chuvang chuan ka kiangah awm reng turin ka duh ni. Tikha chuan min lo ban ve lo la. Ka rilru lak pen tumin ka bei mek a nih hi. Mahse ka thei kher lo ang tih chu hei rual a ni lo e. A rawn ti a, sawi awmzia hre lo hian zawhna zawt mitmeng tak hian ka en a. Ani chuan ka mita zawhna awm chu a hmuh hmaih hauh lo vang. A chhan pawh ka taksa lo danglam nasa tak chu hmuh hmaih nei miah lo hian en a tum emaw tih mai tur hian a en chik a. A fawp tan leh der tawh zawk. Min lo chul ve lo mai la, a rawn ti a kekawr bak a ha tawh lo. Kei ngei pawh ka thawmhnaw hak te chu a tawm hlim vek tawh a. A kut hmawr chu ka kekawr te tlang velah a vei thuak thuak a. A khat tawkin ka hmui a rawn fawp thul. Ka zawhna che min la chhang miah lo gia. A rawn tih lai pawh chuan ka kut chu awm mai mai bik hauh lo. Max-a kawng hren chu rem leh rem lo. Theih lo chung chung hian ka lo vuan ve nawk nawk a. Gia, ka ti na lo ang che. Ka taksa koh tha zet hi i chhung a lut lo vang. Mahse lawm tak chuan ka siam tho ang che. A rawn tih chuan laklawh takin min tawpsan dawn em ni? Ka lo ti a. Ka rilru la peng rawh ka tih reng che kha a rawn tih chuan hmangaihna min chenpui dawn emaw ka tia. Ka ti a ka lungawi lohna chu thup pawh ka tum lo. Lungawi taka siam ve ka duh ni. Gia, ka inthunun a nih hi, min hrethiam ta che. A rawn tih lai chuan a mipatna in min nawk run a, chu chu ka hai bik miah lo. Inthunun eng nge ngai? ka tih chuan Luhlul nu, ka fa pai pai mek a, nau pai lai chuan hmangaihna chen dun hi a tha lo an ti. A rawn tih chuan ka doctor chuan a sawi ve hauh lo, ka lo ti a. Maw? Gia? Doctor chuan a phal tak tak maw? Ka dim viau ang che. Thla tam tak ka chuang tawhna chu tak takah ka chantir thei ang maw? A rawn ti a. Umm, ti chauhin ka lo chhang a. Hmangaihna chen tur chuan ka chhunga rawn luh hun tur nghak hlel takin ka lo thlir reng tawh zawk a ni. A dangdai, a hlimawm. Ti nghut chungin ka sirah zawi tak hian a rawn mu thla a. Amah ang bawkin ka chakna te chuan min phatsan a. Lungawi taka chung lam melh tur pawhin ka chakna neih zawng zawng ka sawm khawm mek a ni. Ka hmangaih che Gia. I thil min pek zawng zawng hi hlu lutuk a. Ka thil neih hlu ber leh man to ber i ni. A rawn ti sup a. Chetsawn hrut pahin a ban ka kham theih nan ka lu chu rawn siam rem a, a lam hawia ka in leh thlengin a chesawn leh tawh lo. Ka ril a ṭam tawh hle a ni. Hmangaihna lampang pawh ka sawi ve thei lo. Ka ti a lawm vang nge lungawi lo vang pawh ka hre lo, a nui hak a. Khum sira phone chu banin eitur ka mamawh thu sawi nghal zung zung a. Duat tih hriat taka ka chala rawn fawh lai te chu ka lo hre vuai vuai tawh chauh a ni. Rilṭam hle e ti lo chuan hmangaihna min chenpui chuan ka mut a ti chhuak ngawih ngawih a. Ka mit ka chhing chial tawh si a. Aw rilṭam, mut chhuak. Rei lo te a zun chhuak. Aw dangdai lutuk, engkim mai ka duh vel vek mai. Ka tan thil thar hlak a ni bawk. Tipah chuan nghet em em in mi rawn kuah a. Mut chhuak taka nui var var chungin a hnung zang ruak kang mai chu ka lo chul ve hauh hauh a. Ka muhil zui ta ni ngei ang. Ka harh leh chuan pindanah chuan eng dul raih bak engmah hmuh tur a awm tawh lo. Ka kut hmang chuan Max-a chu ka han zawng ngei a. Mahse lo mu tawh hauh lo. Tun tum chu i harh lai ka hmu ta lawm. A rawn ti a pindan eng dul raih chu a rawn inthlak danglamin a rawn eng nghal pup a. Ka bul maiah chuan eng thawl tih hriat tak hian Max-a chu hruk puan bat hian a lo ding reng chu niin. Aw, inkhuh vel lo mai rawh, tikhan i nalh daih zawk. A rawn ti a inbual zo hlim tih hriat tak hian a sam chu la hnawng chap a. Hruk puan a bah bak chu thawmhnaw dang inbel a nei hauh lo. A hruk puan lah chu a sam hruk nan a la hmang zui. Ngawi teh kha ti em em lo khan thawmhnaw eng emaw tal ha rawh, pindan chhung pawh hi zahawm alawm. Ka tih chuan a mit a zim sun a, darsan akin a hawi kual a, a saruakna chu zahpui awm pawhin a awm lo. Eitur kha dai vek tawh ang, a dang an rawn dah leh mai ang. Nu ber thu chu kan awi phawt aniang chu. Tipah chuan ka puan sin lai chu theh hlimin mitmeng da va zet hian min en a, ka inpuan ka lo chuh ve vat thung. Ka bulah chuan Gia thawmhnaw leh puan i mamawh tam lo khawp ang. Hmeichhe mawina leh nalhna zawng zawng hi i nei vekin ka hria. Ka mitin hmeichhe nalh hi hmu ve fo tawh a, mahse tiang reng reng a nalh tih hi ka la nei ngai lo. Tipah chuan a chil a lem khawlh a. Ka awih chiah lo mai, hmai ang maiin ka bial vek tawh anih hi. Ka tih chuan lu thing nawk nawkin ka dar ruak kangah chuan a rawn vuan a. Rawn kun hniamin ka awm ruak kangah chuan a lei hian a rawn liak zauh zauh a. Awih mai rawh. Raipur nalh tak i ni. Sexy em em bawk. Tiang hian hmeichhe Raipur hi chiang takin ka la hmu ngai lo. I nalh thlawt a, ka chhuang tak zet che. Nau i pai hma ai khan i tha leh zual zawk. Ka mit hmuh tawh a zawngai la mawi ber. A rawn ti a min chhuang tak zet tih hi lang reng a ni. Min fakna mai pawh ni se chu tluk a lawmna chu ka nei chuang lo vang. Ka hlim ru veng veng a. Vunna leh pianna lah te. A hmeichhe hmuh thin phak hauh lo mai la. Max-a mitah chuan ka tha ber a ni tih chu amah ngeiin a rinin min rin thiam tir tlat a ni. Hei tak hi lawm Max-a chu mi bik a nihna chu. Eng vang tak te hian a lawm ka kalsan theih reng reng loh. A mizia pa zet vang te hi lawm hla taka awm ka tum pawh a, amah min hnaih tir leh zual thin tu chu. Eng zawng zawng te vang hian a lawm ka hmangaih em em ni. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta a. Mi lo ngaihthlak sak tute inzavaia chungah lawmthu kan sawi a. Kan channel hi la subscribe lo anih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve la. A theih hram phei chuanin share kawngah khan hma min lo lakpui hram hram dawn nia.